ale chi bai le vek ule tun truma chuan ton riat ngai nom tak mai kan ngai thale donanga khajin kong zet khazong ti ani a he thu ngai nom tak mai ziak tu hi du'a chen sang ani he thil hi keima ton ngei ani a phua chop ani loti ka soi du ani tin mi poi ka soi pal ani chuan in riat thiam na le ngai dam na ka dil bok ani kan khuwa hi Mizoram le Burma Myanmar in rina chiau lui nai taka om ani a barmaram boy awangin kan khuwa hian ral tlan po kan nei nual nge ani kan chanchin thar riat tamber chu barmaram boy le in ka na chanchin ani deuh ber ome mi pui sipai anti mai CNA CDF te chuti zat an thi a Burma sipai chuti zatin liaman tuar ti te chu nitin deuh tho riat tur a om nge ani kum sang ni som ni pathum alo her chuaka bar thla alo det meu chuan in ka na thleng ren kara barmarama kan nau chu aboral tlat maya chanchin min lo thil rual chuan kan chi ai hle nge ani furlai lani in chumini po chuan ruwa sur deuh renga kan nau thi na akal tur chuan engtin nge kan kalang ti chu kan soi howa riau lui chu motorin akai thei si lo akai thei na lam atang chuan ruang kan nang don si lo ngai tu ana abuai ve du khop mai atopa chuan thumum kan nei thei ta a kan khuwa a chung khat ho zong ai o turin keile kan upui naw kapu chu kal turin thu anti tuta a kan khuwa atang chuan tu hui larin dar kar thum le chan ve vel tlana thlen thei khuwa a oma chu hmuna chuan kan chung te om ve hlomin mundang atanga kan naw boral na a kal tur te pon chu khuwa chu an pan ve photanga chu hmuna chuan in nga khomin chu ta tang chuan kan naw boral na khuwa chu kan pan le don ani chonulam dar khat vela chuan ruwa chu abang ta a kapu nen chuan tu hui lara in phurin kan chuak dun ta a kan khuwa atanga triau lui hi dar kar khat le chan ve vel tlan ani nge a kan khuwa le triau in kar kong chan ve a chuan kan bike plug chu a cheta tlat maya anung du reng lo maya reife kan siam nu a plug chip lam chu them thenin engtin emo kan tinung thei ta maya ti chuan har salu tuk lovin triau lui chu kan thleng ta a triawa om te hne na chuan bike plug chu lein a bike po chu mechanic a han check tir nga la mechanic chuan engine oil thlak tel bok tura min ti nu a plug le engine oil chu thlakin adang engma harsat na a om lo wangin kan tlan chuak thuaya triau lui atanga barmarama khuwa kan thlen masak berna a chuan kan in no puara ta chuan khuwa athim tran to nge ani network te duanga a that to lo awangin kan thlen khom na tur khuwa a om te nen po in biak a harsa hle nge a in nga khom na tura kan ruam man khuwa chu thimhlima lu tura in beisei kan ni a ma se kan bike kan siam tir le vel awang chuan kong chan ve a kan thim ta ani kan in no puar zo chuan man mo angreng takin kan chuak le nga la khodang pahni kan tlan pe le ta a chulai khuwa le khuwa in kar kan tlan le lai po chuan ama ang thau khan ti molin kan in kom chho zela chuta thok le khata eng emo mi hring ruang am nei hi kan hnunga chuan alo lon thut mai chu thil chu a vot hle ani nge yang ka taksa chu a hit chuai maya ka mul thi te chu ading ta ur maya rang takin ka le hoi nga la ma se engma ka mulo kan chuan na bike chuan min hnuk zo ta meu lova agiar te han thla kwalin accelerator te han pam vak po chuan om zia a om lo kong phei kong chuk le kong chawa po zoi muang hian atlan trok ani ber maya kapu bike khal tu chuan eng ti zia nge ni akal thei hau lo kan bike hi ati a engma phei chu ka soi chuak lem lova chulai mun atanga kan malam khuwa nai ber chu ruang pa nga ya tlan chuan dar kar chan ve tlan po atling to lo ni ma se kan tlan rei ta khop mai chhum leiwak acha em a kan bike light chuan a chun tlang thei mang hau lo mai ruala chu atla siar boka thi vot tak chu zoite hian a thoboka ka hnunga thu chuan min ko atumemo ti tur hian
ka hnung lama akut ni om tak aron phar hi kamit sir chuan ka han mule thina ka le hoi chuan engma mu tur a om si lo ka kut chuan ka han dap thina engma ka khoi si lo darkar khat chuang kan tlan nu in kan nai ber khuwa chu kan thleng ta a zandariat le achan ve vel ani a khuwa anuam lo bok nen an mure vek emo ti tur chuan tuma mu tur reng reng an om lo kholai dewa chuan kan dinga kapu chuan ka bike hi adik lo ni ake kar vela te hian chirdiak no tu atam ani lo mo ti in a han en kol thina mu tur engma a om si lo kota barela tui chu suakin bike ke le chirdiak om theina tur om ang chu a han the vak vaka a fai vuk mai chuta a bucket ken lai chu tu emo chu tu om ang mai hian arit nula a hum het ve bok nen a ke ta awa mak e ti pa chuan bucket chu ada a kalang le ti in bike a chuan kan lona kan tlan ta a bike chu apa ngai ta vek mai chirdiakin alo no ani don hi ati a ma se khuwa kan tlan pel rual chuan ama ang bok chuan a om le a kanunga chuan eng emo hi a chuang ti chu mulo maila chiang takin ka hre thei ani a chang chuan a ui thang le huk thin boka kan thlen khom na tur khuwa a midangin minlo nga reng don awangin khomuang thei emo chol thei kan ni si lo du lo te maila kan bike chu atlan thei mol si lo ani khodang pakhat tlan pe le in chu khwa chu si mu khwa ani nge nge a chu khwa atanga kan malama chuan CDF game a om nge nge ani kan bike a chuan ro sur nuaya kan chuang lui ve zela hun a re awang chuan lautina po kan tin chia to lo ani kan naw mithi thla chuan min lo hmuaka ka ngai mi to mai ani zanda som pakhat vela chuan CDF zanak battalion kem chu kan thlenga get duty an om lo awangin kem chu kan tlan sana borok mela te chuan a thui hau lo ma se akong pui kwal dana te chuan kem le luite in kar kha kilometer khat vel ani karing chulai luite kan thlen don chuan kapu chuan tiang reng reng chuan kan in nga khom na mun tur kan thlen meu chuan jing lamdar thum ari man to hialang ati nuwa nuwa chuta ka in sum zo talo ni e kapu hetianga kan bike a om chan chu kan naw hian min lo muak ani hi heta ka hnunga hian a chuang rengalom ka ti ta a kapu chuan min muak ani pon a khomuang zong chuan min ti boi kher lo se thatak khan chuang ve hle hle se a thaturania ati ve boka mani a zin ni ila chuan mana alo lon tir khan lo awangin ka thidang thei hial to ang ka hlau zual apiang khan kapu kha ka kwa le choi thin kha ania luite kan thlen don chuan kan naw kan kal chan mithi chu a minga kovin min ti boi to su ipa te kan ni a nangma mutur le thla tur che in kan local meka mu thei che kan du min ti boi lo la kan ma a kalta la chak takin kan lo u mang che ka ti ta a chutianga ka biak nu chuan keima chuan hriat namak tak hi alo oma kan mi phur lai hi kan naw kan fanu thla ani lawang a ti rin na lian tak kanei ta thut mai karin na tinget turin kan bike chu atlan chak thei pha chuang ta hlek lo mai le chuta ka thin rim chuan kan fanu ini chuan thu oila tha takin chuang ro midang ini ero chuan ti buai kan du lawa i chuan ve kan du lo chukngal ro ti in ka vin ta vak maya ka othang khok a re rual chuan kan bike chu athi ta mi mai le bike athi rual chuan ka hnunga chuang chu a chuk ti ka hre thei bike chu anung thei to lova a light engma chu a eng thei lo kapu chuan ti nun a han tum ngel thina omzia a om lo kan eng nei chun chu kan mobile phone chau chu ani ru atlak renga wang chuan duangin kan phorin kan lek chuak thangam box si lo kalukhum chu ka phela ka phone chu ro in anan hu lo nan ka hlia chuta kan phone light in a en phak si lo la ya chuan bot bunin tu emo chu atei ri khup thin boka kapu chuan tite bike hi min nor puila kongsir dewa daila ti chuan CDF ho omna zanak battalion ke ma khan kir le ila
min pui turin kan ngen donia ati chuan bike chu kan nora kabul loka chuan tu emo hi kamit sir chuan ka mule zau thina chuta zet zong pating tan po inti pau khau a har ta hle mai man mo takin kem lama chuan kan let le a chuma cha si kan phone light a che si kan hnunga te kan ma a te chuan ke pen ri chu ari le khup thina kan kalpa ngai lai chu kapu chu ading le chot zela atopa kapu chuan dua milo ente ati a kahan ena kamita tak min en chung hian tunge kabula i mu ka bek chunga enge om ka chaw to lutuk min pota ka beka hian tu emo a thu ni berin ka ria arit lutuk ka chaw vek to ati tamaya kei chuan kapu engma a om love ti te kal le ang kan thleng tre pania ka ti a kan kal le ta a sipai kem chu la lo viau ma se kan thlen meu chuan thlan tui chuan min bual zui maya ro sur ma se thlan phim a chuak zoi rengani get kan thlenga duty an om si lo kem chunga lu ngot chu kan ngam chia bok si lo in do na mol ani a battalion kem ve meu chu zan lai dar som patni vela chuan kan dai lut ngot ngam lo ani get pon atang chuan kan awa omin omem hello kapu pui kan ngai khonga in min pui te u omin omem tu ma min chang tu an om lo ro sur noya chuan thom chu are tlok a mishing o kan ria chun chu kan aw o thang khok chau chu ani kan o thang khok re rual chuan tu emo chu kan laitin a chun phak lawa chuan avei maya akal thom chu a om reng mai boka sipai ho chuan get an khar lo awang chuan an bom man war tak kongpuya hrui phim zam tlang manga bom an kam thin chu chulai get lu na chuan an kam kan hlau ber chu ani pon tang chuan voi tam tak kan aw vaka chhon tu reng kan tong si lo dar kar meu kan ding ta ro sur kara chuan thivot tak alo tho a chum leiwak aron jam boka kan omna atang chuan ke a han kalmai na tur khonai vai pan tur a om to si lo kan in nga khom na tur kholam la chu kan kol tlang thei to bok si lo nen voi khat kan kol tlang theia chu po trong kan in se thei lawa in be thei lovin kan da le tangot mai kha ani a atopa chuan kapu chuan a mel riat te chu biak kwal tha in a reta a kan bek chu phelin kan lu a kan da a bek noya chuan phone chu lek chuakin a mel riat te chu mun rang ami a bekwala tu man phone an la thei lo zan lai ani miau to ani e kan mang ang to tak zet ani chuti lai chuan kapu nu pui kapitei chuan kapu chu kan chan chin ngai venin alo kol hlau mai rang taka pickup vatin an in be thei ta kapite nutapa chu CDF ni in zanak battalion a chuan a om ve thina chupa chu beturin kan pute nu pui chuan thuron min ron pe a number min pek chu kan call ta ngat maya a topa chuan aron lata kapute a chuan tuna in kem kota get bula kan om khonga in min lo boy pui te u pui kan ngai a han ti chuan nimin pia khan cholla in ka ho alom aron ti tamai kapute a chuan ani I thian te number min pero kema om ati chuan chupa chuan kem chunga khan network a om thalawa in call tlang thei ka waring lo em ma se han call chin te reng u ti in zanak battalion secretary number chu min pe a chupa chu voi khat call na a atlang hal lo maya ma se phone ma pick up thei lo voi eng emozat kan call nu chuan aron lata a kan har sat na te kan han thlen chuan ani po chu vo in chhun lama khua a hon thu min rila ama vek chuan bom engma om lo thu le ge chunga lu tur chuan min rilta a ge ta khan lut ula kan lam mual in thlenganga lam mual atang khan aw ula an rewat mayang ati chuan kan lut ta a soi ang ngei chuan kan han awa rang takin light lian chuan min lo chhun vu mai keini chuan har sat na kan toka khongai takin min pui theyangem kan ti chuan mi pahnih silai nen an lo kalwata an ni chuan min endik nu a chaukalama min hruaya thla apamuang te lul em
ka ha dam song song in ka ria an ho to pa chu pakhat chuan a han kowa an ho to pa chuan in ru hul sela khulaya khwan zukda thala riak mai ro se zan ina tan chuan engma ti thei a omri lo ati a chulai ina chuan min hruaya kong khar bula chuan sipai pa chu dingin a light chuan a chung chu a han ena lo thu chol ru direct bulb le battery ka han la ange ati a kan lut chu chulai in chu arim cheriau chuan ka ria a reilo te a chuan sipai pa chu lo kir le in eng chit tur min lo pe a mang tha ule ti in min kalsan le tammaya light chu kan han chi a chulai buka chuan mi pathum mutna alo oma an puan thua po ala om vek boka bangle mutna ero ni mungai lo ti riat tak chuan a hnong chuap maya no le bangkil te chu mai mam ril chuan a bo luk boka kan han hoi kwal vela ka ngai a tha thei lo ka ril ru a zo na lian tak chu tinge he buk hi an lua ngai lo em ni an lua lo chuan tinge mutbu te no le thleng hi an lak lo kan chau to em awang chuan an mutna bangkil lama an zial chu ngengin kan tluzala kan omna bula chuan kepen ri bok chu kan rele thina sipai ho khan mutna in siam zo huna light hi in off don nia an ti kha ani a ma se light chu kan off ngam lo chuta thok le khata kan eng chit chu athim ta thut mai rang lutuk chuan ka in beng ka ngala ka phone light chu ti eng fatin light chu ka en dik ngal fata chuta zet chuan khovotin min thrama launa chuan min ron tuama kongpuya mangang taka kan omlai ai khan buk chunga chuan ka hlau ta jok ani berto ruwa chu atla le tana atam launa chu anin om tak zet chulai ria buka chuan kan van ne asiamin network alo om lau mai kan in nga khom na tur kholam chu biak po tumin kan try le ngar ngara atlang thei ta lau mai fia lo le chiang lo tak chungin kan in be thei ram ani e kan chanchin te chu kan thrila tlom ngaya tru huilar pani in min ron roi tur chuan kan ngen ta top mai ani kan omna te chiang zoka in rilin kan lo kalang min lo ngak ro u an ti chuan ka van lom te lul em ni e kema kan lu tira kan chanchin kan han soi khan an cho chhum tu chu chauka a lo chuk ve in kan thu soi a ria chuan tun lai chu khwal zin po tiang hian an om ta zau mai ka ni liam ta khan kan thian te pani chuan than tlang in ka na khan min kal sanani atita a chulai ke ma po chuan zana athoman riat fo thu chuan min chang kha ani a chu wang chu ni mo kan omna ria buk chu ka ngai na lol lo ani e kapu nen chuan in nai taka tluzal donin light kan chit chu kan offa ma se kan phone light ero kan off ngam hau lo thung eng emo thuta tlan chua in ring reng ni om faran chuan kan phei khok tak ngel po chu kan phel du lo nge ani bek po kan mut na bula kan hung renga ruwa aron bang tran ti chuan tu emo chu buk thlang lam atang chuan ron chhovin kan buk chu aron nai tak zet to a ka chem te chu la chuakin nget takin ka huma kan ria buk kong khar chu aron thleng ta a ading nge akal tlang ka hrelo thom chu kong ka bula atop chata tuma an lo lut si lawa akal tlang hau si lo laule thodep depa kan omlai chuan bike tlan ri kan hreta reilo te a kem chu an lo thlenga man mo taka chuak ve ngalin sipai ho chu kai tho le ri po kan tum to lo bike a chuan lon fatin chulai mun chu kan chua santa ani jing lamdar thum vela in nga khom na tur khwa chu kan thlenga reilo te cholin cho min ei tira jing lamdar li a chuan chu khwa chu chua sanin kan nau thi na khwa chu kan pandon ta a kan chung te ne na mechanic kowa kan bike chu min lo siam that sak turin kan cha a ti chuan kan kal santa a chu mini tlai lam dar thum vela kan nau thi na khwa chu kan thleng ta ani chuta chuan zan ni kan riaka atu ka chuan mani kholam pan turin kan kir le ta a ti chuan kan in nga khom na khuwa kha holama bai kan nut chia tak chanchin te chu kan han ngai ven nga la chuta anni chuan engma a chiat lo thu le
an thlen hlima po an ti nun ngal thei thu te min lo hril ngal sok soka ti chuan chulai CDF sipaya om ve chuan kan thil ton te chu min han zot le a ka soi ta vek nge a chuta CDF pa chuan aron lon iti na mun kha training kan zo zana kan ria khom na ani a tin mithi hi kan thian pa te an ni a than tlang atanga thla an ko khan khwa thleng lovin konga thla chu an hnu chia ta ani ti in engkim mai chu min ril fai ta veka CDF game ria buk in isoi in chol lailok na buk ngei kha mithi ta te pahni ria na buk ani kha ati ta maya ti chuan ke ni pu tu po chuan kan thil ton makle rap om tak kha kan pasal tha famta te thla ani ngei mai ti in kan in en he ho a atop ta